kan movie en tur chu ron in tanin kumla upawak lo corner a chu a thian pa grek a restaurant ah chuan ron kalin grek an alo hmu chuan alo lawm thiam hle mai a grek a chuan alo kal chhan te zawtin Olivia i hmu du wang ani lo maw ti te in alo fiam a Olivia i le corner a chu rei tak thian an nih hnu a in ngai zawng ta an ni a mahse corner a chuan la duh ringin a ril ruah la cham reng thin ani in ngai zawng tawh lova thian anga in en chuan duh thu sam niin in hmu pawh an in hmangai zen zen lo Olivia in corner a hmuh vel leh chuan ni danga an in hmu a lawm thin ang bawk chuan lo lawmin a rawn pan nghal a corner a ril ruah chuan thian anga in en chu harsa a ti a ruk chuan la duh hle thung ani Olivia ex Kevin chu ron lutin Olivia mood chu ron danglam nghal a Olivia chuan engti tura local nge ani ti le enge mamo a nei te alo zawt nghal ani Kevin a chuan a ngai tho le biak lawk a duh tho in lo changa Olivia chuan bum ani a nupui nei sana tanga ril ruah awm tawh lo tho in lo chang ani Kevin a chuan zam ho lovin nupui nei chung pawh ala duh tho le a nupui hriat lowa in ngai zawn le duh tho te chu a hrila Olivia chu ti thin rim zual kher mai lungawi lo tak chuan a kal san ta nghal ani Greg a chuan corner a hnen ah chuan an restaurant a lo chawl ve hmeichhe pakhat chu ngai ven turin lo fui phur a chu nu chu a chhe lovin a hmel pawh tha a Olivia pawh in lo hmu sela a thik tham khopa chhe lo ani ve hrim hrim Olivia chu Greg a bulah chuan localin corner a awmna a lo zawta Greg a chuan restaurant a lo chawl ve nula pakhat bula kal thu in a lo chang ani chu thu Olivia in a hriat chuan thikin a ril ruahna hle mai an bulah chuan vakal ve in Olivia chuan Jenny chu va bia a corner an Olivia i hmu chuan Jenny bulah lo thut awang chuan in thlashung ve dewa chutia Olivia i corner bulah ron thut nei chuan Jenny chuan lo welcome in corner chu kum nuam tak ani thu te a lo sei nghal ani Olivia chu hlim awm taka lang derin nui chungin corner nen restaurant an thaw dawn tawh thu te reivak lo ani ngai zawn tawh thu te chu a sawi ani Olivia bawk chuan Jenny in cheina chu nala ti thu te le changkang a ti thu te in a fak der luama Jenny pawh chu a lawm ril ru viau mai an pathum chuan bar ah chuan hun hlim awm tak mangin an lam howa an lam zawh chuan corner a lampan chuan Jenny le Olivia chun kal le a Jenny chuan an bulah awm chu nam a ti thu te thian a nei vak lo awangin an ni pahnih chu thian te an nih thu a sawi ani Jenny bathroom a kal hlan chuan Olivia chu corner a bulah chuan kalin ala duh in ala hmangai reng thu te an hun hmasa anga awm le chu duh thu te a hrila nangpawh min hmangai reng tik a hria lawm tiin Olivia chu corner a chuan thlem vel ani Jenny chu lo kir le in a thawm an hriat hnu pawh chuan tuma awm lo ang mai in an khuasak ngai reng chuan an la khuasa reng thawa a tuk zingah chuan Jenny chu corner inah chuan la awmin corner a chuan chhelo a ti thu te a lo hrila breakfast a siam khep thu te a hril bawk ani an nih dur tan ti pawh a hriat theih Jenny pawh chuan a bulah hun hman chu nuam a ti thu a lo hril let ve bawk ani Olivia le corner a chuan dinner te ein hun hlim awm tak an hmang dun le a corner a chuan zan a chhuat thei let thei lo zawtin Olivia chuan zan lamah chuan hnathawh tur a neih thu in a lo chang ani corner a chuan a hman hun hunah hman reng thu te a hril ve bawk a zanah chuan Olivia chuan a hman thu a hrilin corner a chu Olivia te in lampan chuan pangpar nen a kala romantic taka lo in chei a be sei nen Olivia lah chu lo in chei ke zual hle mai ani Olivia phone chu lo ri in a u nau nu mai a lo ni a pasal nen chhuah duna an nei awanga a fate lo awm pui lawk turin a rawn ti ani Olivia chuan hnial chi ah ngai lovin corner a pawh chuan zui ve ta a Maya le Roger a chuan nau engkol dan te chu hrilin an chhuah san ta ani chung naupang ho chu an harin an awm hlei em em a buaina an siam nasa khawp mai a hnuah chuan corner a chuan naupang te chu an har lutuk tih zia awmna a zai sak tangot mai a Olivia in a lo hmu chuan lo hlim hle mai Olivia chuan a ute nupa in tiang hian nitin nau an awm thin chu ni awm sia ti in corner a chu hrila corner a le Olivia pawh nitin chhuak dunin an in kungkaina pawh tha hle tawh a hun engemaw ti chung chu an inkar ah harsatna awm lovin hlim takin an awm dun ani nikhat chu corner a le Olivia chu an thil hriat chuan a thawng hle mai a chan chu Olivia chu a lo rai niin a vei sei lo tak thil thleng awang chuan a chi ai a nau tih tlak mai te chu duh ta rum rum mai ani a chan chu tiang thil lian lutuk lo thleng tur chu a zuam hlawm lo ani mahse corner a chuan thutluk na siam chu harsa viau mahse
fanei a chak thaw leh a hmangaih thaw te fa en khawl dun a chak thaw te chu a hrilh ve bawk a corner ah chuan Olive chu hruaiin a nu va hmuhpui a pi a nih tawh dawn thaw te an va hrilh ani a nu chuan a lo hlim khawp mai a mipa nge niang hmeichhia tih te zawtin innei nghal mai turin a lo ti a an naute chu ing ang mi nge nih dawn an hriat hma hoin corner ah chuan a hningah Alice tih ang aw a lo ti ani Olive chuan nui chungin Alice in Wonderland ami khamaw tiin an hlim dawn khawp mai corner ah chuan Alice tih chu hming nalh tak ani thaw te a pi pawh Alice ani thaw te a sawi ani Olive chuan ke chu Alice tih hi ka ngaina chuang ani lo a chan chu kan school kal laia sangha he deuh a hriat chhuat thaw te a lo sei ve bawk a corner a in an thlen chuan Jenny chuan lo nghak reng chu niin Olive chuan engwanga tunang huna corner lo hmuh tum nge ani a zawta Jenny chuan thil pawimawh tak hrilh ngei ngei tur nei thu in a chhang ani Jenny pawh chu a lo rai ve a corner a fa lo pai ve chu niin chu thu Olive na hriat chuan thinrim kher mai an chunga thil tleng chu a hre thiam thei lo ani Jenny tak pawh chu a hrilh hai hle mai a Olive aimah chuan thinrim zawk emaw tih tur ani a chan chu kha zanah khan corner a bula riak kha amah kha ni si a Olive thinrim na chu rawn lang chhuakin a rawn ang ta chiam chiam mai a corner ah chuan beng dai a lo tum a tunah chuan corner ah chu hmeichhe kawp hrat leh dawt sawi hmang hmuhin a hmu a Jenny chuan rai thaw rawn hrilh ve bawk nen chu chuan a ti thin ur zualin naute chu a hrin sak lo tur thu a hrilh a a chan pawh midang hnianah sawn lo thlak ve tho wang ani a karah chuan thinrim taka lutin a inkhalh liam ta ani corner ah chu inchhungah lut le in Jenny hnianah chuan an awm dun thei lo tur thu te hrilin a naupai pawh chu ti tlak mai ngaih tur thu te a hrilh a Jenny chuan naupai tlang le tlang lo chu ama thutluk na nih zawk thu a hrilh ani a chhungte hnianah pawh an in hmangaih zia leh an inkar thu te a hrilh ve tawh thu te sawiin lungawi lo takin a chhuak ve ta a corner ah chuan Olive chu biak tumin voi tam tak a kawl a mahse Olive chuan lo chhang duh lo tichuan a har satna te a thian grek a leh methiwa te hrilh turin a kal a methiwa chuan makati hle mai a awi thei lo hial zawk ani a chan chu corner an a rual a hmeichhe pahnih lakah pa an nei mai tur chu corner ah chuan ti hian lo chhangin Jenny nen chuan voikhat chiah an mut dun thu te a sawi a hnuah voikhat ma an in biak tawh lo thu te a rai mai churin phak lo thu te a sawi ve bawk ani chutih lai tak chuan message a dawng a lan danah chuan thulawm awm lo lam a nih hmel khawp mai chutih lai chuan Olive chu cabin a bulah kalin a lawm lo thu te mai bakah a rai laia hmangaih tu a mamawh thu te sawiin cabin ah chuan makati hle mai a Olivia in naupai tlang a tum thu an sawi chuan mahse Olive chuan a rai chungchang thu ngai tua reng leh thutluk na mumal a siam thei lo thu te a hrilh a a tukah chuan corner ah chuan Jenny chu hmu le in an din hmun chungchang harsat zia te naupai hau tak zia te a hrilh a Jenny chuan a nun chungchang chu tianga sawi lo turin a hrilh ani a naupai chu nakin hun atana thil pawimawh tak ani tur thu te a sawi a tu thu rawn ma a naupai chungchangah chuan a mamawh lo thu te a sawi ve bawk ani corner ah chuan hrilh ve in chu sawi tum ber ni lo thu te engkung pawh lo zaw se support a tum zawk thu te a hrilh a chutih lai chuan Olive chuan lo call in call chu a chhang a Jenny chuan a naupai ti tlak a tum lo thu te a hrilh a chu thu a hriat chuan Olive chu thawng hle mai Olive chuan corner ah chu Jenny chu hmina a naupai ti tlak a sen so zawng zawng pawh tum sak mai turin a hrilh ani a chan chu amah corner ah chu hmuh phur ber tu ani thu te corner ah chuan beng daih tumin leh ngaitu a tha hle turin an bia a mahse Olive chuan naupai ve thung chu ti tlak a tum thu te thil engkim a ngaitu a fel vek tawh thu te a rawn hrilh ani corner ah chu Olive hmuh tumin a kal a maya nen chuan hospital pan tumin an lo chhuak dawn mek hi lo ni a Olive hnianah chuan rawn ti buai tura lo kal ani lo thu te a bulah lo awm ve a tum thu te leh lo support a tum mai thu te chu a hrilh ni heti ang hunah chuan a bulah awm zawk tur ani leh lo tawi awm zawk tur ani thu te a hrilh a tirah chuan Olive chuan lo hnialin mahse corner ah chuan a tum lui ve tra lawangin a tawpah chuan a rem ti ve ta ani karah chuan chuang dawnin kalkawngah chuan an pahnih chuan an awm dun leh a corner ah chuan lawm zia thu te a sawi a mahse chhan letna a dawng lo hospital ah chuan Olive chuan doctor chu va hmuh in engtiangin nge a naupai chu ti tla ila tha ber ang ti te a va zawt a doctor chuan hmeichhe thenkhat chuan damdawiin a ti tlak te an duh laiin a then erawh chuan nau ti tlak an damdawi ei a
mani in lama ti tlak mai an do thote alo shila Olivia mitui chu ron tla in alungai na chuan ron tuam hle mai doctor chuan thu ron pe in ngai to that lian tur chuan hun tam takin nei lom I du le nak tu ka poi local theia ti na thla a Olivia le corner chu restaurant a chuan an thu kan hmu a Olivia chu la pa ngai thei lovin engma pole I du lo ani chu chana chuan ama maya mu du lovin corner a bula ria chu thlang ve ta ani atuk zinga chuan Olivia chuan a thutluk na ber por chiang thei loin aril ruwa a thutluk na ngai chu ron om le thutin nau ti tlak mai chu du le ta zoka kar atang chuan chuakin hospital lam chu panatum le ta zok ani manhmo taka zui ve in corner a chuan nau chu ti tlo sham turin a shila a chan chu tiang thil thlen chuan a tuar lu tuk don ani chuti lai tak chuan corner a thosei chu lo pom ve in nau chu ti tlak lawa om tlang chu rem ti be a corner a chuan lom takin Olivia chu pom ta wong mai ani an ho ko nga chuan Kevin a message chu lo langin corner a chuan Olivia phone a chuan lo hmu a Olivia chuan Kevin a chuan in kar that lo chung khan a lo kop chen ti a hre chhuak ani kar chu ti ding in thin rim takin a chhuaka Olivia chuan zui ve in a phone chu en ngai lo thote a shila ho thei tur ani lo zia te a shilani a chan chu midang lo kop ma sa tu chu ama ni thote shilin chini po rai thote a soi chuak ve a achunga thinrim masalovin ama chu en fe masa tur na shil ani thinrim taka chang len ve in engma ina ti boi lo thole ama Olivia ti lo chu angai to ngai lo thote a shila la taka tanga local chan po afa pai wang ani thote a shilani kara chuan lut le in kong tlon chuan engma soi lovin in bimia lovin an tlan ani ina chuan corner a chuan nu bula thu in an chan chin chong te chu shila angai na shilo takin anu chuan a rualin mi pahnih na fan pai chu makati hle mai corner a chu shirin Jenny laka pomo phurna tam tak nei thu a shila ifa apai ani a ambula oma amamo phoshok turin akianga omchui ti turani alo tia atuka chuan corner a chu Jenny hmutur chuan grek a hruai na kala Jenny chuan lo hre thiam lo zokin engwanga bula omi ani ti le engwanga support taka chu tiang thil chu ti nge ani a Olivia na bula chu hriat chuan a thinrim phang ti te pawh lo hlau zawk ani grek a chuan Jenny chu lo be ve in enghna nge thote a zota Jenny chuan changin volunteer in chan hai te le na chamte tur siam thin thu a hril ani clinic chu thlengin ama le no te chuan thatlo te anin entira corner a po chuan zui tel ve boka kruti lai chuan Olivia po local ve in grek a chu lo hmu a makati hle mai enge ti te zotin grek a chuan lau thong ro takin anui dera a chan chu han soi mai dan tur a hriat lo wang ani corner le Jenny te po chu doctor room atang chuan an lo chhuaka Olivia chuan lung oi lo takin engwanga Jenny chu doctor hne na hruai nge ni ti te alo zota corner a chuan doctor danga hriat lo thute a shila Jenny po chu ron enroll ve in ano te ti lawa pai thlang zela wang chuan lom thote a ron hrilani chu thil a ron soi ve awang chuan Olivia chu ron thin rim sawin an thu soi laia ron enroll ve lo turin a ti a Jenny po chu lom vak lo hian Olivia chu lom tur ani thote an no te pai lai mek po chu phirang mai an ni tur thote a shila chu wang chuan ama chu thataka dong song thin tur le ani hmu pianga an khum to lo tur chuan a ti ani chu wang chuan Olivia po chu niam ve ta dewa engtik lai mai po a Jenny chu bula that jang thu le naw pai ve mek boka wang chuan thlamawng taka turin du pui ve ta zawk ani atuka chuan corner a chu Jenny nen no te mo vel le turin bazara an kal duna abiak ngai lo awang le chanchin te ngai sak lo awang chuan ngai dam te adir ani corner a chu Olivia nen chuan doctor pan le in ultrasound na chuan no te an han hu chuan an hlim dun hle maya an hol le hnu chuan corner a chu lom lo takin an inkara tim le lom taka in biak te le in ngai takan khosak dun ngai lo thu te wang chuan a lom lo thu a soya eng ang har sat na nge a to a Olivia chuan mi te chuan ama chuan khongai zok thu te Jenny lo rai ve wang chuan mi khongai hlo thu te a lo shilani corner a chuan zotin engtik lai tring nge mi ngai dan junga ti ngai to atia Olivia chuan Jenny wang chho po ni lovin ama ngei po chu thil thleng chu hre thiam thei lo ani ti na chang ani corner a chu Jenny tin a chuan vakal le in a chung te po chu vei khatna na va hmu a Jenny chuan a tet lai video te lo en puya Jenny chu zakin room lama chuan lut ta dai ani
corner a chuan zui ve in a bulah chuan va thua Jenny in ron hnaya fu an tum chuan corner a chuan lo nam kiangin a naupai awanga kalmai ani thote a hrila Jenny chuan tuarna hle mai hriawm le natna tawlai pawh hmangaya kuangkua tu nei ve lo thote a sawi ani atuk zingah chuan Jenny room chhuat atang chuan corner a chu ron hara Jenny lo to lo chu makati hle mai Jenny chuan thuziak lo hnu chhein kal chhuangai thu lo in ziaka corner a chu nuam tiwak lovin Jenny pa bula chuan homai thei lo chuan awm ve a Jenny pa chuan Jenny le no te awang chuan amo phurna te hlen turin a lo ti ani chuti lai chuan Olivei le a unau nu mai ai chu lo thudunin engwangin nge mipa te hian rai ve ngai lo ti in rai por om dan te chu an lo chiar dona voi khatna riang chu na te han twar ve sela mo le ten lo ti ani mai ai chuan no te pian huna chuan itan ha poimo lutuk don ani a lo ti a thuti lai vek chuan corner le Jenny chuan an chungten Jenny nau pai awanga lumna party te lo khoi hotin an thian hnai te le an chung hnai te chu an lo sawma Jenny le corner te pawh chu an phurwang ni ho lo chuan an tel ve chu ngai ta si a party an zo hnu chuan corner a chuan Jenny nu le pa te chu mang tha in alandana chuan an in nel hmel to hle mai Jenny le corner te chu trin sanin hun rem chang an pe a corner a chuan rem changa la in Jenny chu nu le pa te hne na chuan pe hel lova ti pal thil thuwa rai mai ani zia thote hrila an in kara borak om lo thote hril turin ti a abial nu tak tak zawk po rai ve thote hril turin ti ani Jenny chuan engkim hrila a siam that tur thu in a changa nikhat chu maya le a pasal te chu chhuakin an fa te chu Olivei lo om turin an ti le a Olivei chuan corner chu local ve turin sawma corner a chuan pui tura local ve ngal turin lo chang ani chutian thu tho lai chuan Olivei chuan Instagram enin corner le Jenny party na thla an lak dun te chu hmu a alung oi lo hle mai lung oi lo tak chuan corner a chu zota Jenny nu le pa te chu engwanga an in kar tho hril lo ngi ani a Jenny chu ti pal thil thuwa rai mai ani thu te chu hril vek turin a ti a corner a chuan lo changin voi tam tak Jenny chu chung te hril to tura ti thole ma se chuan lam siama chu thu chu soi turin hun amo thu te a soi thin ani a ti a Olivei chu thinrim zual sawa an nun ngaya khosak dun le chu angai to fo thu te Jenny om be awanga top san le thin thu te tuna chuan engtin nge anom zelang ti pongai to lo thu te a soi ani corner a chuan tol hnaiin ku atuma ma se maya le pasal chu ron lut thotin corner a lo om ve chu makan ti hle mai Olivei chuan hril fe in an kalhlana naupang ompui tura som thote a hril ani ti chuan corner a chu hota a atuka chuan Kevin a chu Olivei na chuan ron kalin Olivei nau pai chu basi idea lo por to thote a hrila engwanga titla lo nge ni te zotin Olivei chuan aril ro thlak le thote a hril ani atopa chuan Kevin a chu in puangin fanei theilo ani ti an soi kha atak ni lovin fanei the ni thu le chu wang chuan Olivei nau pai pawh chu corner a fa ni lovin ama fa ni thote a hrila Olivei chuan ngai na hrilo hle mai hriawm ti takin a tapa thinrim taka an khumin apa tak hre turin engtes nge ti ngai ti na zota chumi ni vek chuan Olivei le corner te chu thudunin Olivei chuan corner chu khongai thote a hril ani anin hmangai na inkara chuan corner a in ama in da poimo reng thote soya corner a chuan chu thu soi wang chuan mifil tak le bula nuam tak mi tha tak ama angla ton ngai lo thote hril chhun zawm ve boka ma se chu ti lai tak chuan pum chu ron na thotin damdaw in laman pan ngala maya I chuan lo om puin doctor te in pe ma chuan emergency room a chuan lo om pui ani tu phone atangin nge ti hriat lo atangin Jenny chuan corner chu ron phone a hospital a om ve thote le naw ve mek thote a ron hril ve le chhun zawm ngala corner a chuan ti ngai na hrilo hle mai a fa mi pahnih in an pai hospital pakata an han piang don tur chu ti ngai na hrilo ani chuti lai tak chuan Jenny pa chuan corner a hospital chhunga raipor Olivei bula ron hmu ve le chuan a ril ru buai hle mai a enge raipor dang bula chuan ti te zawt ang he ho a Jenny chuan a pa chuan in kara thil thleng zong zong a hriat ma chuan ron kau chu tuma ma se Jenny pa chu room chhungah chuan lutin thinrim takin corner a hnen ah chuan raipor dang hi tunge tin zawta
a chan hma chuan Greg a chu rawn tla zevin an buaina chu chinvel tumin Olivia chu corner an napui anih thu a rawn hrilh ani tichuan Jenny pa chuan hospital banga instruction in tar a an hming inziak atang chuan hra thiam nghal a a thin rim a chu rawn so sang thutin corner a chu rawn hnek ta bawp mai ani Jenny ril runa chu rawn tap chhuakin an buai nuai tak hnuah chuan engkim chu pa te bulah chuan phuang ta veka an thil hriat awang chuan an chhawng te chuan hrilh a hai hle mai a hnuah chuan corner chu Olivia bulah chuan Kalin a lo tapa thil thleng zawng zawng awang chuan ngaidam a dir ani Jenny chu chhung te hrilh turin tih dai tawh thu leh mahse Jenny chuan lo hrilh mel lo thu te a sawi a Olivia chuan corner chu hrilin DNA test te neiin naute chu a fan ni lo thu a lo hrilh a corner chuan a thil hriat chu hun tawh zawng zawng a an nat ber ani hial awm e a fan ni lovin kibin a fa tak tak zawk a lo ni a hospital chu beidawng le tap chungin chhuah san ta ani a hmangai ber Olivia chu a rilrua lo ve em thin te hre chhuakin tichuan in ngei tur har le in Jenny a fa hring mai tur bulah chuan kir le ta ani chuti lai vek chuan Jenny pawh chuan fa pawh chu rawn hring chhun zawm ve le a corner an a fa rawn piang an pum chu lungaina te pawh chu hlimna in a rawn thlak ve le ta chumi zanah chuan corner a chuan a fa chu zaiin a awi muta ani Olivia chu lo kalin biak a duh thu a rawn hrilh a an pahnih chuan chhuak dunin corner a chuan a hnen ata engdang ma hriat a duh tawh lo thu te a hrilh a Olivia chu tapin a hmangai zia thu leh a thil ti dik lo siam tha le tur chuan eng thil pawh a in huam thu te a hrilh a mahse corner a chuan an inkar thu chu engmah in a ti danglam tawh lo tur thu a hrilh ani Olivia chu hriawm te tak chungin Jenny room ah chuan naute en tur chuan a va kal ve a kar engemaw zat ral hnuah chuan Olivia chu a fanu nen Jenny chu a va tlaw le a corner an a lo hmuh chuan maka ti hle mai Olivia chuan a fanu te nen a hun hman ho chu a duh mai thu te a hrilh ani corner a chuan tunge fanu hming chu tiin a lo zawt a Olivia chuan lo chhangin Alice tiin a lo hrilh ani corner a chuan mak ti tak leh chhungril lam khawi ti hriat tak chuan a awm a thil ngei tua chhun zawmin Olivia chu cancer tak tak thei dawn lo ti a in hre chhuak a a hmangai na mit nena en chung leh ngaidam duh thinlung putak chung chuan Olivia chu hnaih phei leh ta ani